nimin lama Chanchin thar langsar ber chu Spanish Canary Islands-a tlangkang chungchang hi ani ome he tlangkang volcano hi Spain ram thliarkar pakhat Canary Islands-a La Palma-ah ron chhuakin tlangkang in phu chhuaka chirsa lava ron luang liam chu tuipui lama luang thla in alon konga hian el paso khua chu a chhilh râpthlâk hle ani hetianga tlangkang ron chhuak hi bengverh volcano ron khithar atanga ron in phu chhuak ania hun engemaw chen atang to khan tlang hi akang don ti hriat ani to awang le cholni September ni som pakua atang khan meikhu a phu chhuat tan to awangin lo lo thleng tur laka hian an in ring mana thunei tu ten mihring an thiar chuak man veka mi sangruk chuang chu an thiar chuak man veka mihring thi le hliam an lova tlangkang aron in phu chhuat che hian lirang hing tel ngal boka mipui thlabar ati zual hle ani La Palma kho ho tu chuan lava hi tuipuya alon lu chuan thil puak asiam theya mihring ta na hlo chemical ape chuak thei ti soin tuipui lam en kol tu marine thunei tu te chuan lava in tuipui apan mek na atanga mel ni bial chu tlopo phal ani lo thu an puang ngal ani Canary Islands Council President Mariano Hernandez chuan tlangkang en tum hian longin mitam tak an ron kala heng mi te hi boruak thalo laka ven nan hetianga tlopo phal chin hi siam kan ni atia mithiam te chuan nimin thole ni khan lava hian tuipui atol thlen an ringani tlangkang atanga invor chuak chirsa lava hi tlangkan na hmun atanga khothlang lam hoina luang thla a akal konga oma pianga chimpil baka akang chengal vek zelmaya nimin khan lava luang hian kilometer khat biala khu vek to a mihring Chenna In za somruk paruk a chimpil to a alon dalam hi mihring chen tamna ani lova ina bit lo hlau zoka El Paso Mayor Sergio Rodriguez chuan in zathum vela cheto ni in na soithung internet a hetianga tlangkang atanga ir chuak chir salutuk Celsius degree sang khat zeta sa in akal konga oma pianga chimpila in le thingte akang al vut vut te hi mu tur atama mitam takin YouTube lama an live boka tourist te tual len na mun nuam le changkang tak tak chu tlangkang chirsa hian a chimpila akang chia a kongpui te po a chim chhena sa hlea El Paso le Los Llanos de Aridane kho a zong te chu anin chho san tur hriat tir ni in mun him china an riana tur sarkarin a saksaka hengmi te hi engtika nge an khuwa a an hole ang ti hi soi thei ani to lova engi mozat chu an ina cheveka an rampo chirsa ina chimpil vek to a an trap ngoi rigot maya tutan ma eng hanti thei ani silova an khongai thlak le ani thunei tu te soidanin helai biala primary school pakhat chu lava hian a chimpil veka an in le an hmun ma lava ina chim chiat chung ko tam tak anom boka El Paso khopui thiam Domingo Guerra chuan La Palma-ah tlangkang hi sangha zakwa somli pakwa le sangha zakwa somsari pakhata amuto ti soin tuntrum angana sa hian chung hun lai chuan lava acho ngai lo ni na soyani hetianga tlangkang na satak aron umta ka wang hian Spain ram Prime Minister Pedro Sanchez po New Year ka UN summit a tel tur chu thulin tlangkang hi mihring kal phal china hnaya kalin avaena thunei tu te chon he tlangkang hian Canary Islands-a thlawna thlawk vel ero ati boilo anti Canary Islands-a La Palma Island bika hian mi singriat vel an chenga tlangkang ir chuan hu nung ber chu kumsum nga liamta sangkha zakwa somsari pakhat khani in tuntuma tlangkang hian engchena renge a ong ti scientist te po in an soi thei ri lova National Geographic Institute a volcanologist Stavros Meledlidis chuan Canary Islands-a tlangkang te hi chuti takin a rei ngai lova ma se hmun then khata chuan a thla te po lava hi a in phu chuak thin ti a soya heti lai hian Canary Islands-a Volcanological Institute chuan tuna hian bengverh tlangkang hian nitin sulfur dioxide SO2 ton sangriat atanga sing khat vela phu chuak mek ni in an soi lava te hi tuifin riata an luan lu chuan tuile lava sa kha in pola he hian boruak thalo siamin hydrochloric acid tui hu le mei vap te noi te asiam chuaka chu mi hringin hnara hi blu emo
mitlong alo khap lu pale mo chuan natna a thlen theya hlataka om chu mi hring tan himna ani mai an ti ani barmaram lam hoi vele thungila nimin thole ani khan Myanmar ram hruai tu Aung San Suu Kyi chu firfiak sarkarin hel tura mipui te fui thu buai siam sak chungchanga ko ta in lana he thu buai a hian thiam lo chan chuan kumsom chuang ta ni na khung thei ani don ani kumsom sari paruka upa Suu Kyi hi Nobel Peace Prize po dong to khani a kumin February ni khata sipaiten Myanmar rama thu nei na an pong lak nu khan khung be ani charchara ko ta a in lan le au kil te nena anin biak zok zok an phalsak thin che chu midang nena anin mu theina om chhun ni in au kil khin mang zo chuan a soya nimina kota a in lana hian sarkar lam ukil chuan nikumin thlanlaia Suu Kyi in coronavirus wanga in kho khirna dana bo chiat chungchanga a sarmon an ngai thluan deuh thak ni in au kil hian a soibok heti la hian nimin lama puan to angin firfiak sarkar ho tu min ong lang chuan mun sang sang atlo kwal mek zela sun state ta chuan electric mang in kalpo na man na sada tu zia soin he hi tuial thei har satna laka in ve na turani thu a soya chuba ka chuan firfiak sarkar chuan he state ta hian la sio khopuya agriculture le ran vul lam zirna lian din na tum thu a soibok nimin khan the irawadi news chuan thotan ni jing le tlaya firfiak sipai te le pdf te inkahna chungchang ziakin he inkahna hian Myanmar firfiak sipai somni chuang an thia pdf lama hian hliam anom ve nual ni in a ziak thotan ni jing khan kaya state le sagaing region a in beina na sataka thlenga pdf ka tha le Kachin Independence Army KIA tangrual chuan katha township sagaing region a firfiak sipai an ka rona he inkahna hian firfiak sipai lam hi somli aya tam man thia engemaw zat an hliam boka civil force tangrual lam hian mihring an chan ve lo ni in NUG Ministry of Defence chuan a puanga thotan ni jing le tlaya khan demoso township kaya state a kareni sipai te le firfiak sipai te anin kap chiam boka firfiak sipai te hi civil mi anga in thuamin kareni sipai te hi an bei thuta kareni sipai pakhat kap lumin engemaw zat an hliama firfiak lam hi an chin hriat ani lo thung he inkahna hian firfiak sipai lam hian silai mu an ren lo hle a silai lian po voisom li atanga voisom nga vel an kap ni in an soya demoso township a omte chuan firfiak sipai te hian an kholei lung an rebel lo hlau zoka rebel pheise chuan heya hian kareni sipai lam hi an thi hnem an rin thu an soi ni in Myanmar naw chuan an ziak ve bok nimin khan yangon khopuya thalai rual te chuan thakata township a dorpuya firfiak sipai du lo na thuziak le kha an sema mipui te chu zalena an hmu ma chuan theito pa firfiak sipai do turin an fuya heti la hian Mandalaya Om University zirlai te po in nimin ve khan Myanmar rama firfiak sipai ten ro an rel na du lo na lantir nan kong an zo bok tanin thari region a Laung Lon township a po firfiak sipai zani velin an khua omchila pdf lam an vai reng chungin mipui te chuan nimin khan firfiak sipai sarkar du lo na lantir nan kong an zo nimin jing khan dobon township police station a inkahna thlenga mipa pakhat ka hlum ani he thil thlen hun hi nimin jing lam dar le chan vel khani in thinbok in bus stop bula ka hlum tak hi anupui nen kongpuya an kal lain ka hlum ania bus din na bul ani awangin mipui po an thanhem hle a silai hi voi ruklai puakin hepa hi amuna thingal ani silai pu na le a chevela hian police an duty khat ngala thita ni na le a thattu te hi tu te nge ti puan ani lo heti la hian Mizoram lama chuan nimin chahnu khan YMA Myanmar Tlang te chom dol committee le NGO United for Democratic Myanmar te anin koma inkom ho na huna hian Central YMA hruaitu te baka Myanmar MP Pali MLA Pathum le NGO United for Democratic Myanmar hruaitu mi pahnih antela Myanmar lam hruaitu te hian Myanmar Tlang te chanpui na le tuam hlom na konga YMA malak na sang sang a lom thu an soya har satna lian zawk thleng thei reng ani awangin YMA te kuta anin nga thui hle thu an soibaka Myanmar ram tual chung din hun le
CDM le NUG malang na te chu Central YMA hruaitute an hrilh fia bawk tlangkang le Myanmar chau kan na soina a rin ain kan soi rei ta dai mai nimin lama khovel thu thar langsar han hrut le zor zorila Taliban te chuan Indian Premier League IPL cricket match chu Afghanistan a ti chhuak ani ve dawn lo ti an puanga a chan chu he game le TV a ti chhuak hi Islam sa kho zirtir dan ani lo an tia a chan bera chuan cheerleader a meichia man an ni wang le en2 zinga meichia an tam thin wang an ti ani chu Australia US le UK ten auka sandin nu a voi khat nan French ram president Emmanuel Macron chuan nimin khan India ram prime minister Narendra Modi chu telephone mangin abia a eng thu chi ange an soi hriat ani lova ma seram pani hruaitu te hian Indo Pacific biala tho dun na nget zoka tho dun zelan tum thu an soi tian puang ve ve ani nimin khan US president Joe Biden chuan United Nations General Assembly New Year ka thu soin COVID-19 ripui do na konga chakle zuala mala ka tul thu a soya US in Afghanistan a chu san chan chu khovel mun danga zau zoka mason na na tho adu wangle mipui te din mun choi kan zela tum wangani ati tunkar inrin ni September ni somni le panga a South Asian Association for Regional Cooperation SAC foreign minister te in mu khom na nei tura ro manchu Pakistan in Afghanistan rel mek Taliban sarkar minister telve aphu tlata wangle member dang in andu lo wangin thul ani ti puan ani khati zong khani se Bahzar ilo thlir thina wangin kan loma voina hun nuam tak mang turin du sakna kan hlana che